pari chu lo langin a bung ro chu lo nor meka chuti lai tak chuan puya chu lo kal pari ka pui thei chengem poisa tamin pe angai lo somnga chau min pero ati a chuta pari chuan in puina poisa ila thina mo tin lo zot let puya chuan o kamu mo lo tukatin ni tu kina po midang ka lo pui to a chung te hne na po ka pui man ka la a nang man idu angem tin a zot le pari chuan lung ni vak lo chuan ole tha lom te chan pa chuan engwang nge poisa chu imamo tin a zot let chuta puya chuan kar le atangin anol exam kan tan dona school chuan exam fee pek lo chuan exam na min thutir don lowa ka u naw nu poi min pui na tur ti in a theng tokin sum a thok chuak ve a min dai box si lo chu wang chuan poisa chu kamamo ani alo ti pari chuan u naw nu chuan enge a tho alo ti ani chuan mi ina in lo in thleng te sil thina ti a soilai chuan pari chuan ani le inu le pa alo ti le a puya chuan kanau pan lai atangin kanu le pa in min bor da san to ti na chang chuta pari chuan zinga tang khan engzan nge i hlo ve to ti na zot le nangma min pek tu nen za songa chu ka nei ve to alo ti pari chuan zo na zot zelin i putin nuwa enge iti ang ingai tu nga yem ti na lo zot le chuta puya chuan ka ngai tu to lom mi hau satak ni ka du a chan chu khovela lim na zong zong ka u naw nu pek ka du chu chu phu bok chutia an ti ti lai mek chuan pari te in an thleng ta reng mai puya chuan an in chu lin ati in moi ati kher mai pari chuan lom thu te so in cheng za alo pe a puya chuan somnga lom ka ti ti in pari chuan ti khan nei ro lo ti puya chuan lom kher mai pari bok chuan puya khoi school a ngei kala poleng zan nge ini ti na zot le puya chuan pol som kania TBF public school a ka kal alo ti chuti lai chuan an kiang loka putar pakhat chu bek khai chuan alo kal na na puya chuan kapu son pui amo ni so ti ina pan ngal ati ngayang bok chuan kalokal puyang che somnga chau kala ti na soile a chu putar po chuan a tha lom tin anin chom le ta atu ka chuan puya le au naw nu chuan an school a chuan exam fee chan ve an lo pe a kapu ti khan puya chu exam thei to ang ti ro full payment thei tu ring kan thok na sa ma se kan thei ngang lo ani lo ti chuta an sar chuan ming le pol zat te lo zotin a fi zong zong chu pek ani vek to thu alo hrila puya te chuan mang anti kher mai tu nge lo pe ti na zot an sar chuan ka hrilo in chung te po ani mai thei chu chu poimo ber lo exam a pe thei don ti na lo hril chuta pari chu hlim dewa lo langin pari chuan exam fi zong zong alo pek sak vek alo ni puya te una wanga na te ber po thok hre lova ma ni tho chu ngei maya in tung ding turin be fan fan ro chu chu atlo bok mi itan pui pe ya itan pui phot chuan i har sat mang an huna tan pui tu itong le nge yang